karul mu makha bai laloma tontruma ka thil han ta lan tur hi thupuya kan hanu buata kan khan rulian le mak tak mai ka mu chung chang hi ka han ta lang do na he thil hi ka ton na po ala rei lo viu mai kum sang ni le som paru kuma ka thil ton khania ke hi thiam thilim em po nei lem lo haram lam panga na thoka eizong deuh chot mai thin hi kania hetiang hian nupui fanau chomna takte bo ka mang thina kan khorama mi chonpui mual kan ti mong lampanga hian luite pakhat luanga akam vel chu phai han siam na turata nem chuan munzol tha om si lowa keima te chuan nul hi ka juk siam thina ni nul hi chu furlai takhi chuan asiam hlei thei bik lowa a chan chu tui chin aron san ve thina wangin kan siam na thin lai zol de po chu a chim deuh vek thina thlasik lampanga hian kan siam tlang pui thina ni chutianga nul kan en kol chho lai chuan rama chuan thlam ka sa karia chil deuh chot mai thina ni ti chuan thum khat kum sang ni som parok kum top lampanga nul ka siam le chu kum dang zongai chuan kan tham chin te po chu an tha zuk ma hian ka hria aizola bazar nu hote kan pe chuak thina tin thlai tam tak arem chho tran to wangin an tram dong tha deuh mai kan han nei le thei chu aman po atowin a hlok po kan hlok ve khop mai tu tinemo daiwa vel te hian mi khoi sak mai te an chin thina wang hian ke po chu chumi kuma chuan arama chuan kariak le deuh tluk maya cholkar to pa po hian ka ho ngai manglo wani a chan chu kanam lo hlek hi chuan thil bo hi om deuh rang thina a chang chuan kan thlam chhunga mi kan bungra du lai ngei te po hi a bo chang om thina chuwang chuan rama chuan kariak ngei angaya cholni ka sel lo wangim em po ani bik lo wani thum khat kariak le chu zan than tira chuan kamumoya kariana hi soita khang khan mun mong lai ni awang hian phone signal hi a che thei ema kan thlam sakna tanga tlema han kal chho deuh atlang sang lai dewa hi chuan signal hi om ve mai thina ka thlam sakna tak phei hi chuan om der lo maya chuwang chuan minran biak po don po hian a har sa viau thina hun bi nein in biak hun hi kan chung tin nen po hun kan ruat tok mai thina ni entirnan zinga dar sari vela te kein kan phona chutiang hun vela chuan karon phone leng chu tin thu hi ka da to thina ani lo chuan thlama omte helo ngai ve thin bok ne signal a thasi lova in biak po harani chutia zana kan muta chu ti turem em om lo boka ka phona chuan hla te ka play vel mai maya chutia ka mu chu kamut po ala chuak bok lo tia chuan ka thlam chak lampang nimpo aro de uru to na lampanga chuan engemoni heri de sun hi ka hre thina engemo chang hi chuan leilet omna lampanga loi an thla thin ho hi aron wa chu chote an ching thina zan lampanga po hian an kal de ngar thin ni mai hian ka hria loi vel chu an ni mai ka ring dewani ma se ari chu are riau maya hruizen sei tak mai hi na thel ro tlak teu na hmuna hian nukri ta du aduila chutiang chu ang ka ti khop mai ka han endona moni tiril ro ka put lai vel tak chuan thom chu are zui ta mak maya ke po chu ka chuak chho ta bik lem lo engma ti lo chuan ke po chu chumi zan chu ka mangral vele tamaya atu ka lo niya kanu bula chuan jingkara silai mi lo kente ka tia sapel chu karil ru ve deuh tlat mai san thau lai hani boka kanul chak dewa hian sakhi tlailam panga hian a hu da thom mi ka hre thina sun hlu tamna mun ani awang hian a khoi mo ber chu an tlan don ti ka hre chiang boka chan chu ka tumril ru khop mai kanu chu jingdar som vela nula chun ron thleng thla silai po chu miron ken ngeya engatan nge moi ti vele ramsa ni lo te hi ika pangyo phim khurang che loi te po heng la ya chuan an chua chho zo thin hi tin mi chu an zil haw masale te ya
ke chuan eng tin ka chang lem lo ni leng chuan kan nu la chuan kan nu pa chuan an tram chu ati nga yang ang te kan ti ya tlai lampanga chuan kan nu phur khop tur vel an tram chu kan la le ani po chu a ho chho ve ta ke po chuan sapel chu karil ru ka chhun lampanga chuan ka chang deuh viau nangin thlam ka va thlen phea silai ka va mu chuan keima po chu ka phur chop chil ve le maya zanria tur te ka bol lu di ama ti chuan sunlu omna lampanga chuan ka chuak chho ta ni kan thleng chowa nu mathar lam takero chu kan mu mai lowa ma se tle ma chak dewa chuan fal deuh nal hian sunlu pakhat ara por thai me mai ara po patling ke zung pui tia tia tur hi alo tla phung mai a hnuai vel chu kan hoi zau dewa sakhi cholo po ram sadang poin an tlo ve fo ni ti chu an nu ma chuan ka hrengal thei bok chana tur mun rem deuh te chu kan zong kuala thing sang vak lo chu thutna rem deuh mai chu ka mu fu ta hlo mai chuta chuan ka lon kai thuaya ni po chu atla don suar to ni ka duain thom ka nei rei bok nen chumit lai chu sa po chu ka chan chu ka ring nik lowa ma se awai khatna ni boka tin han thut khothim ve hrim hrim chu ka chak dewani zandar sari ari don vela chuan ke po chu karil te hatram ta deu bok nen sa chu anan chu ka ring ta lo boka kannul thlam lampang pan chuan ka chuk thlata nak nak mai luikam zela achang lungpui te kalkan nga yania silai chu anok chang po atam khop mai kannul mun chu ka thleng phei don tia chuan ka chaka chuan nimding ro ho chu ain suri le ta sung sung mai le mak ti khop maya loi thom chu ang ka ti tlat lo mai ama zana thom ka hria dang deuh khan a thom chu ari rei le em maya a hnim ti che tala chu a hniam em mai le ngal loi chu ni sela mi hring chen don don hnim te po chu su che suau suau o mania amak ka ti khop mai a chet na lai chu ka si te chuan ka en zela kanu lampang a fai lai chu a pan phei ta tlat mai le kanul topna atlang sira chuan ka dinga a fai zau lai tang chuan silai mu chu ka thun ngal sok sok mai bok a chan chu engram sai moni tak chu aron chuak don ni hian ka hretla maya rul lampang ro chu ani rin na pakhat ma ka nei lowa in ring de pen pon chuan kaloin kauna sakhop mai ti chuan nim kara tang chuan a fai lai chun ron chuak ta chu thil ka ba mu za chuan min ti hlawin kamak ti na po azwal khop mai rul aing lai ma chu arang om ei lo dum tle zur mai fi som panga vel to na sei tur malpui lian lai tiat tur ngot mai chu ran chu phei ta zon mai le amak ka ti boxi ka ham haya alula chu azui trut mai le ngal rul pa ngai kan mu ho te chu atlang puin an lu hi alok deuh bar thin ani ngaya chu rul ka hmui ro chu azui ral trut mai ni chu pencil zoom a hmalampang hi alu ni ta sela chumi chu ang ka ti ber mai silai chuan kan tin ko deuh uk nangin ka chuan engemaw tak ka chunga chuan thleng tur angai na ka dei deuh tlat maya ka silai po chu arang takin ka da thlali ta ngala ka thlam thleng phei chi silo chuan thlang lampang na chuan a tleng thla hrui hrui maya kan tram kara te chuan a tleng thlali ta ngala ti chiat po anei nual mai engtin han ti chu ka ngam chi lo na in khoilam nge pan reng reng ti hriat ero chu ka dua nul tlang a thlang lampang mu thui theina lai tura chuan ka si det nen chuan ka chuka luite tuitlema zong la tlingam chuna chuan alu ta hrui hrui mai zana chuan ria chu ka ngam ta thlot lowa ka bung ruate ka ti fel sok soka cho ka chum sa chu ka bok boka a zana zan chuan kan kholam pang pan chuan ka ho chho taringot mai ni kan thlen tira chuan kan nu chuan sa ka kap ni tura alo ngai dewa ma se ke chuan ka ha te a han dam deuh hnuwa chuan ka thil mu zong zong chu kan nu chu ka hril vai ta vek mai atira chuan a oi lu tuk lowa nangma chawin inisia rul chu hani lawang ka ti hau lowa ma se imulian e mai imusuala ni lo mo atia
yoi lo chuan ak tu ka kanan trama khan atleng phei lom anu ma po alang chiang khopang katia atu kalo ni chuan fekal hunom vela kan nu pa bok chuan nu lampanga chuan kan kal le ta ni zingdar somarik ma dewin kan nul chu kan zuk thlenga amma saberin kan nu pa chuan kan phurte kan han ngat zeta an tram hun lampanga chuan kan kal phei ta chuta chuan awang tan zong hian engemoni tak thil lian tham tak bokwa ka akal tlang na nu ma chu alo pe thla hun mai an tram dal tluk te chu kan han kai tho le a atlia ka mual po om nul mai kan nu po chuan chu tianga rul tleng na nu ma an mu chuan dot ka soilo ani ti chu a hre thiam ve ta chuta chin chu vai khatma kan nu la chuan kariak ngai talowa khami tuma karul mu kha monon le po kanei talo bok tin munon le po ka du to lo wani hemi tuma karul mu hi engrul nge ni tang le kapa thil ton makha bai lal sang puya ton tuma kapa na thil ton min hril ka hantaran masak tur hi ngai thla ganom jok na na ama tong kamang hian kan da mayange he thil hi kumsang ni paruka ka thil ton kha niya a thlen na po hun lokal tam ve ta viu mai khati hunlai te kha chuan kumsom thum kan peler or chau kha la niya tuna te hi chuan kumte alo chun hulam vele ta bok ne tha po a thum ta viu mai khati hunlai khan in tur kan pu chho ve me ka in chak hi thing zai hlang laka han ti chu chakom viu ma sela kan poisa nei ten hadai chi lo wangin banril te hi chu ke mani hian kan te ya tin in chun tur te po hi thing tuai mar thadeu hlakhi kapa hian alo han te ve sham thina chung ho chu ke in ka fe ho na te ka han pule mai thina ni nikhat chu tlemin kan fe chu kan ho har deuh hreta ma se atu ka chuan kan fe re le deuh karin box wangin chumi tlaya la na chuan khothim tak tak main in ka thlen man karing bok ne man mo de mai chuan kapa thing te na lampanga chuan ka kal chhole ta banril hania malte tir vel po hi khothleng han put hi chuan chau hi ana ve thei hle maya ari thanal zelani len lang thing ni ta in ka hria kapa ina te kha ban pui dei tur ban som pahni zet dei tur chu atei zo der maya ti chuan ke chuan kapu trau mai hetia kan put hian tlai nga kaput na tur vel chi anin ka hria nidanga chuan tlemin fe te kan hor ma deuh thina chu wang chuan man mo khu chuk lo po hian ka kal thei mai thin ka thim tak thutin tin si de te ka kenga chempui chu a ve reng ka du wangin ipte pui chu ka chuak bok man mo deuh mai chuan ka pa thing te na lampanga chuan ka kal chhota ka kal dona chuan ka pa chuan o naktu ka te po zingkara I han pu nga ni mai lom chu tianga man mo chu ngai po ni hran lo hi ati tak na in zinga chuan tho mai chuan tlai lampanga han ha deuh po chu poi ka ti lem lo bani khuwa ka chhuwa san khan ni chu latlang sang ve deuh ma sela kongjat ve vel ka thlen chho chuan aniam rui to mai sukchen vel bak kal abak to kher om lo ve ka kal chho zela kama an chuan tuimo hi kalom tla thian ka hria ke hnuk do hi rakal ni hian ka hretlat mai le ngal a chan chu chola palna boru khojam ni om takte kongkol la ya chuan ka han mule thina tlailam panga no pang salve ho har deuh hlek ani don hi ka timaya ma se konglai hol vela chuan tu ma han mu phak ka nei lem lo ka kal hlatial tiala khuwa po chu athim deuh chul to mai pusanga dil thlanga hian korte om thla chulai adil chu tlem kan zo thla korte dil khuwa theilo na mun kurung puk thim rui mai sira chuan kapa chuan athing tei ho chu atiang khoma chu ka zuk pu don ani korte ka lu thak dona po chuan kor ruam phei chu athim chul to maya muang chang chuan ka chuk thlata kalpo chu phim khurangai khop maya nitangai ma chuan
tlai lampang thim don to han kal kani bok nen lungte chu anal thar riau mai hian ka hria kana tho phei khok barma han tar po chu atol ve zau zau mai tlema ate deuh pakhat chu athim to bok nen tin ka zuk thlang chata kain pu chuak chhota pusanga dilhnar lampanga chuan kan ding wanga meizial te kalakaya kholampang chu kapan le ta ama chol in nu ko omni ka hriat tlatna ka ti khanglai thlavel kan kal le chu ama thom ka hriatang tho chu ka hrele tatlat mai atu te chu ni don monio tin si de chuan ka ma thui deuh zok chu ka en thla atran ti ra chuan tu ma zuk en fu ka nei ngai lem lo ngoi reng chuan kei po ka kal thave le maya ril chu atram deuh to bok nen ka kal man mo ve vio mai chutia ka kal thalai engemoni ri deuh that thom kama chuan ka hriat awang chuan si de chuan kama kongkoi chu ka zuk en le ta chuta chuan meichhia ni nge ka hriat engma empo phurlo na tho thuam no chu inbel si akal liam lai chu ka muta tlat mai le man mo deuh tak chuan chu nu chu ka zui ta nga la atu chu ni mo enga kenom ka hresi lowa ka eng chun te kha amu chu mi lo nga ve mai o mania ka tiril ru thana no mai tunge ni chu hriat chen ka chak berani ka chuk thla zela ama ka zuk mu na kongkual ka thlen chuan ka ma ba kongkuala bok chuan akal liam tur chi chu ka zuk mu le ta amak chu ka ti khop moya enge mo hriat le tin ka ko ka thak pa chuan tungei ni melo nga gro hei lo om ka ni lo ve thing ka han puluka tungei nia tin ka ming te chu ka soya kaw thalang lang mai si de chuan ka zuk chhun lea ma se chunu chu tlem chuna kalmuang deuh na in ko phak hlei thei tlat lo khatia ka ukara alo din na le ka din na inkar la zong ring khan kanin chom chho ani ta hut maya khuwa po chu kain chom thleng chho ta khochung kan han lu chu kholu lampang chu lo re duk to maya zanria kil hun ani chho to wang ani don hi katim maya ma se ani haulo mai an fa then kha tho chu kanin lampang omna chuan an lo hoi thap hlom maya enge ni ta tin khonge nu te ti te chuan no pang ka mel riat ho chu kan na pa lunga ani chuan api engi thi an tia an kal vek ti chu mi chu an chang ta no mai le mak chu ka ti khop maya amma kami mu po kha pilal engi ming an han soilan ta ka chuan ani nang riau mai te chuan ka hre chop chil le ta ka chuk thla zela man mo deuh tak chuan kan ko ta chuan ka thing put lai chu ka ngat dot maya ka thoma chuan kan nu po ran tlan chuak zok mai ani chuan lau thong meng tak mai hian oi ulal engi kha rulina chu kan tia zukal ve watte athi mai thei ani achuk tu ru la kha an that mat der si lowa a chaw ri wan ti le ngal aron ti ta sok mai le ka lau thong khop maya mak tak mai chu hemi chuma pilal engi thla ni om tak ka mu tang khan athi don nge ni chuan hriat na ka nei tlat mai ni chu anin lampanga chuan cho po bar lo chuan ke po chu ka tlan thla ta sok maya anin ka zuk thlen chuan kan nu soyang tak chuan mi chu han lo tam khop mai an soidan chuan achil phuan te hatlana sa ni oma tin ataksa chu soisak wak ang mai hian aduk the thlu mai boka ama chu mule mal anei wak to lo hani ome chuta chuan engtiang in nge om reng ti hriat chen tum chuan anin chhung mu theina lai dawa chuan ka dinga chuat laia chuan pher an pha chuta chuan anlo mutira arte mong ni om tak chuan anlo hip tira ni yang ar chiap lo thom po chu ka din na tang chuan ka hre chiang khop mai chuta ataksa apum mai chuan ain thuam dan chu ka chiang thei ta tlat mai le ka ho lampanga ka mei chemu ain thuam danang chi khan ain thuam tlat mai ni chu na tho kor a parsen lampangina atriana ha tin ke kor cheve lampang to adalek lek au dalampang hi ni mai ka ria chu a habok kami hmunen khana in thuam dan chu ai nang khop mai amai ro chu ulal engi hanie ti chiang faka afiana ka nei lo chan chu a me lampang ka mu lo wang khania
amakero kativio mai ani hi athidon nge ni hi katiril ruwa kanin lampanga chuan ka chhosan taringot mai hanji khut hut kha omzio ma ka hriat lo wangani inchu khan thleng chowa kanu bula chuan choi siam te ani khu engpo tok the nia tin kanu bula chuan choi siam tur chung ka tia cho chu ka bar sok soka anu de wa chuan kho thenom dam doin lampang ipan pui mai te angu anron ti tar henga man mo tak chuan anin lampanga chuan ka tlan thlata thuaya anin ka zuk thlen chuan hlang tur te chu azad ve don chu anlo pu pe diam to mai patron thafal de hlek anlo om thin hi chu athamon thak thin ngot mai ti chuan anpa chu kanzinga chuna kal tel veya anu nen hian inzuina satak ani wang hian anin hlat theilo hani ber maya ani chuan anu ko chu hawon de urana I thale mayang ti hian atong thamon molmol mai bok kankal man mo boka darkar chan ve kankal chuan kho thenom ne na kanin ri na kan thleng der mai chuta tang chuan achuk lampang zonga kal hangai le to na man mo deuh mai chuan kankal le ta sok sok mai aman mo thak rualin kan mi zoni chu azia lampang chu apan hlei thei der lo maya engwak kanan chu karing chuang lo wani anung lampanga ke hi katranga alu lampang nai ani nge a puan hian kan khu deuh hlun maya anpa chuan akut ding lampang chu kalpa chuna hum rana atuai sak mai bok kachan ni se ti ten kasuang tuana chuan kanin chan vel thina a hriam ka ti dan turte anni nu pangat phei chu chhun zan zuma inzui hi anni hot mai sia tute mai po chu kan man mo tlanga kan ri deuh buan vek mai chuta atho te kha ai piklu tuk lo mo alu lampang te kha chu tlemin han hun zaw sak ve de ula tin walu te chu anon aw langa abul ngai local ho min la pu chok chi lo ho chuan lu lang thei tur chuan an han lim zaw dewa thlaeng bok ni lu chu ka mu chiang khop mai atira chuan ave lampanga te hian a thle deuh ngat maya a thlan te chuan a bual hluam mai bok tin nungo ve lampang ania aming pu zo deuh mai engi ti ming an lo phu po hi a in chirom lo ve kanu ti ve hat thin kha nia anu te bu lang theilai chin te po chu adum de urun to ni mai hian ka zuk muwa nungdama kanin thlen chu karing tabak lo wani chutia kanin zon chho molmol lai kan boi viu lai chuan ke chuan nueng ringot mai chu en chung chuan kong chu kalo kalani oma thok le khata chuan kalama chuna ron hoi tlat mai hian ka hria ni chu chutia jang thala mu chung chuan thailo hian kalam chu aron mel trok thina tin amit mo awar lai chin te po chu thisen ni om tak mai hi ain zam truak mai boka ka hlau thong khop mai thailo chuan puan chu kapot hlim le taringot maya makati deuh mai chu damdoin kan thlen khan zandar sari le achan ve bor vel hania khatia nuengi damdoin chu ka han zon lu po khan amit meng khan keima ringot mai chu mi mel ngar mai ni hian ka hria kom chu anuam nei thei der lo mai apoi soila chu ka nei der mai si lowa khuma khan lowa muti ro tin nurse le doctor ho po chu anvir boi ngal char maya kei chu engati tele kamani achu khar pola katranga alu khamte chu ka siam rem sake katia chuda chuan alu chu kalo juk nai dewani yang atong tlat mai hian ka hria ni chu tlaya khan kalo nga chu chuni hlo ka hlawa ti hian atong tlat mai hian ka hria ka thil ti lai chu ka top chat maya nuengi damdoin khuma mulai chu kamel de urana zona nei mit meng hian kamelani ma se ni chu tianga thuan sei tur mel chu pulowa tianga chunom vel mai maya damdoina chuan an hanin kol trawa ni thum aliam chuan achuk tu rula berla an hre chiang man bok si lo ne rul thana te chu an han peri stop thina amai ro chu that lampang chu apan hlei thei tlat lo mai ni thum aliam chuan tlai lampanga chuan boral tho chu kan hreta damdoin lampang pan bok chuan tlangwa le pa ho chu ruang zon tur chuan kan chuak le ta suang maya ruang chu tlai lampanga
damdawi na tanga chua pui kan nia zan la tlai lo taka chuan anina kan lu puya afa te ho nila ve uai to le tlangwal ve lek lek to ho po chuan an tuar hle maya pa ber chu ni khongai thla khom hlei ni afa te ai ma chuan atapna sai nan nu boral chu hreumati don ni hian ka hria soita kan khan nu pa in ngai tak mai ni ka ti to kha ti chuan ni khuwa te lo ria nu engi boral tang chuan chulkar ni vel haliam to me ke ni po kanun phung pa nga in nun zu kan mang ve le to a ka thing han pu thin ho po kha pani vel bak ka nei to om lo ve khothim ma hian ka putheng deuh zel thina tlai khat chu sakhi vel tlai lampanga engimon tlan om takin ti thil thuwa silai ka putel khera ti chuan ka thing putur chu puturin fe hona chuan ka chhole ta ni pusanga dil kam vela chuan engemaw thel hlo ka turom takin tin ka wa khotla ye ka tia chuta chuan omaka do mai hian minron ko le thina awla chu chulka ni vel liam ta boral to nu engi o chi mai kha ani tlat mai boxi ka beng chu kan nuai thin beng kan nuai zo tiam ron au po chuan aw ka hria dan chuan nu engi chi mai kha ani tlat thin ani chu ka ham hain makati hle thina ama takana chu muturom der silo chumi tlaya chuan ka va nei siamin vashit patuai ka maya ka thing putur chu ka puwa in lampang panchun ka ho tanal nal mai ni kho chung lu ma de wa hian tlema arum thuk ve deuh dam deuh rai mai ambul vel po vadar ngai lo hi hauma chulai ka kal pheilai chuan dil kama minau tu ong chi mai khan mi chu har naw le tatlat mai ni chu ka kalai po ka ding chot maya kho chung nai ani towa dai vela tu emo tei kho thong rei de umanga kei chu min hrianga minau ni mai tura chuan ka ngaya pen ni thung vel kan pen lui le chu miron aw le ta chuta o ka hriat chu ka hriat pho to thin kolal engi o chi chu hani tlat mai ni chu achak theyang ber chung ka kala kanin ka thlen thleng chuan vai khat ma chu o chu ka hreta lim lo wa anuwa thingka puttur ka han le tur po chu ka tei kho thong to lo chiang te sin hemi tuma thil ka tana wang hian hun rei tak chung chu ram noya hian thim nu a phei chuan ka ba chua lo pha ma se thla te haliama kum hial han vei chuan ka hlauna te po ngaya ka nei chho ve le ta sapel te po ka hra chho ve le vi to a ama thom ka hrian na hmuna nge po khan sawajan riak te kan kap lia eng thoma ka hria chhun zom le talem lo thong khami tum a thihlim chhon vela aw ka hria tele kami zui te kha chu kolal engi nge kha niin voini thleng hian kala hria ni puza nu na thil ton mak chu ama sain tuna kron soi tur hi kapu thian pa puza nu na thil ton ania atong tu puza nu na tak phe hi chu aboral to a tuna karon talan tur aton na mun hi mizoram chhung ani lowa barmarama nom laya tonani puza nunan ama ton kapu ne na shil kapuina min hril chhon le ti na ni chu puza nu na hi atlang wal lai kumsa kha zako somnga panga bor vela mizoram athan barmarama an chowa chuta chuan pui phanau te ahan neya in le lo te hial nein ahanin beng bela mizoramin zalen na kan mu nuwa khan anupui phanau ten thina le harsana then khat an to wangin an kalsan tabek maya mizorama aron let leta chongpo athiamu mal to lova ngai thak nom jognan keima to nang hian kanda mayange khatia barmaram ka chhonu khan rei waklawa chongpo kathiam ve maya sa khona lampanga kain mangwak lo boka chongber kathiam ta hnuwa khan mizout nen kanun phungle kan thel ti thin arui nang deuh boka eile in eizon dan thlengin adanglam te chiam nowa enge mulai inang lo om ve zau ti chawania rewak lawa nu pui kanei tamai renga sapel kanuare mema keipo mizoram kom lai tang toram wak thang kania silai te kanei ve thei nuwa chon ram wa chu ka hra te ema
anuam po ka ti hle thin ani sa po ka ve zau zau thin renga soita kan khan Mizoram nen hain latlowa kan sanei te po ainang deuh vek mai sapel ko nga po harsatna ka nei hran lowani Mizoram anga ahu hawa thian horam chuang kha chu om thin tho ma se atam zok chu mani hian kan chuak mai thina kom na khuwa hi aming hi tarlang lo mai la thingtlang kholian phe pa ngai takani sapel thin haram wachal tak tak po anum ve nuk mai kumnga don mai kom nuwa chuan kan khoram chu ka hre ve hle to maya haram tina sapel anum de renga ma se mak dik mai chu kan khoral hlave tak haram chang thaim e maya chuan tu man san pel ngai ka hretlat lo mai kalpo antam vak lowa hanral thir mai point aram chu bole bal point an ngei don ti achiang ringa ma se tu man lowa an nei om kala hrelowa aram bial hi azalo le thong butu nana nei taila trin som mun vel ba kani kher om love annoilam le chunglam pang hi chu kan paldar ne ve le thina ma se helai tak mai an khoi ngai lo hi makati hleya achan la chu ka hrechi box si lo annoilam le chunglama hi chuan sa te po kalo pel ve ve to ni luilian wak lo hi aluang tlang ngei ti po ka hria an kal ngai lo wangin ke po ka kal ngai bik lo ma se kan khuwa pau palam to pakhat chu ni kha chu chulai ram chan chin chu ka zo ta atira chuan angoi de renga engma soitak lowa chuan ka ho san ta chulai rama sapela kal chu ka tum ta ni aram hi hlawak lo pa zan khat riak faisa ka tlai lampanga ka chhuwa ka amun ka bathlen chun ni po atla don ruai to ni ngo chung ka dailu tran chi chu abo ruak chu ani deuh hui maya tlem chuan ka jam ru deuh ma se aram leilung chuan engma danglam bik na hanei hran lowa among lama tanga lu chho kania azat vevel ka thleng chho tuang tia chuan zol rai nuam deuh mai awang mautlu vela zaw hi loma alandana chulai ram chu mun zol awang alandana chuan chulai ram chulai zol chuan awang tan ang khop maya asai zong chu mun khata tang ringot chuna lang kim thei lowa alai takom pel luite luana lampang chu chulai zol phei chu kapan ta top mai relo te luite po chu ka wa thleng ve mai boka chu zolom phei chuan luite po alo tan tlanga zo zel talo chuan luite luana kinga chuan kein ngata chumi zol luite na apal tang na chaklama chuan kham ti lungpali nga vel harem zet maya in cher chuan hi oma tuipo chu ain khori ve sung mai nitlak ma in zanria ka bara zannama sapela chhuwa chu ka tumta ni ka chhuwa chuan khuwa chu la thim fel lowa luite kan chuan ka kal phei zela thinglo omte chu anlan dana tang ringot point anu patoni ti chu hriata rca te hanlo kai the thu to mai anzar te chu akak bembum maya chu tinga thinglian mun chu kala mungai lowa chu chau chu mun dang ne na adang lamna ni mai chuan ka hria sanu po om ve tho mai a then hlui dewa a then a thar deuh te nia engkim mai chu pa ngai thlup mai ma se enge mani tong don tlata in hriat na kaneya chu chuan minti zau thau ema ka thil ton tur chu ka zonga ni ma zo relo te a khoron thema thim chiang takani me chernen zonga chuak kani bok nen a eng thuilo ema engma ka po ka in ringlo ka in ngana lam chu ka pan le ta kalakal thui vak lo boka relo ka thleng phei ti ngal moya me cherina a en chin en pa ka kal ngur mut lai chuan malte thlengut mai hian tui chu ka dai ta bor mai makati le maya zol phei vek kha ani sia ka kallama khan luite tui kha atam lo hle khan ka hrebok si atui luana phei chu ka zuan kan mai kha ni sia malte thlengut mai tui ka dai ta chu ka ham hai hle maya ka kalna ngai a tho ka let le ni bok si tui chu ka dai kai lui ta ni ale lam kai ngana te chu alo chim phei por maya ka bung ro ho chu leya ka da mai si a chim ve karina wangin kan zong ku wala
ka zon kual lai chu mak deuh mai hian ke nga na bula lungpui chunga chuan himpial hian lo in da chho vek mai ni chu tuila chu khoitum lo chuan engtin ma lung chunga chuan arun da don lo ti chu ka hre chiang bok sia tuila chu atam ngai tuina luang thom chu a mai chu na ring chuang hau si lo a hnar lam tui khaw thlawm ve deuh lam chu kan pana a hma nen tui luang za chu ai nang ring mai bok si a thlang lam kaina engma in khuwa pawm bok si lo angai na hrelo tak chuan tuina chim phak lo lampanga chung ka kal ta tok maya ti tur dang nei ta hek lo le thingbul bel chung chuan ka puan ken chu ka sila kamu hil ta tok mai thil tong nei tur in hriat na ka nei lain ka thil ton chu makviu ma se hlom lampang ani lo wangin makkati zoka chulai ram chung o thatte reng ne magdeu mai hian zan lama chuna re hen a re tlok tlok maya leishik sham tak nian po hriat turom lo wa are lu tuk chu beng chu kiu vong vong zo ka ni ber mai kema chu nge mola tong dong tlata in hriat na ka nei ya ma se han hlo na em ka nei lo wa eng mo ngai tu ka mut nuwa chuan ka lo mu hil ve ta ni yang kamu manga chun bo ru ka hian ka lo thlo ka ram hring mun hi ka lo thlo pe la ram rai thade maya hian kho pakha thi lo oma bo ru ka tang chun an khuwa chu ka lo thli reng mai mihring po an lo om ve nu la an kholai taka chuan luite phim thaim em mai he luanga chuta chuan tui choi rin bual po an lo om nau nau mai thamuang ta ka lo om lai chuan an kho chu tang hian silai ron puak ta dur dur mai silai porwal chuan mi parwal zabor vel hi manrual ral thuam king khuwa chun an lu ta an kalpel ina piang chu an hal mi maya mihring an mu piang chu an that ngal zela chu khuwa le chunga cheng mihring te chu an thei to pinan ngai sa an khulai lui tui phim tak te chu an mi tha te thi sen chuan apol sen nge nguk maya du to ka chetan lak nuwa chuan khuwa chu an chhuwa san ta ni chuti lai chun ka thom re da wang chun ka har ta hlol maya kamu mangpo ka ngai tu man lo ka chaka chuan thom na em mai hi ran oma ka hriat thiam dan chuan thinglian ve tak ki hlim a hna la tla lo hi chhol ro muna nu kol chiam maya chuti yang chu ang ka ti ber mai ari khian ari sung sung maya angai na chu ka hrelo khop mai engeng ma chitsa ka nei bok si lo kholawa lo bok nen ka ngai thla tok maya ma se minti na tuman ni lo wani yang are wak lo wa are vele tamai ni thingbul ngeng bok mut le ka tum chu ka vai ruai maya ka cha chang mai theilo kamu hi lo ti chiang takin ka hria kamang rama chengang mai chuan ka in hre bok si chuti lai chuan ka sir vela chuan pen rile sat sat thin ka hreta re wak lo ka hnung lama tang hian mai chia trap fap thom ka hria chunu chu in sut vai chung hian imumangai mu kha atak nge ani kha kan khuwa niya kumtam tak liam ta khan imuang khan ron kan to ka helai mun tuna iron kal naram in khomi ten an tlo po ngai lo iron kal ta na nge mai hi kan khom mun hlui chu niya kan ro hle maya tlo po kan du wak lo kan khuwa ru na ni laya an ti hlung ve lo ho khan kan khuwa din thar le ai chuan tuna in khom muna in son so han thlang ta zo ka phat san tu te an ni khami te thakal sel ho kha chu he ramaron thlen to chuan damin kan chuang ai lo wa chu wangin nang po in khoba rolin chua sanang che ha tia thom chu re chhun zom mak mai chumi rual chuan ka pa ngai le ta ka thil ton chu mak ka te le maya ma se ka hlau ho lo thung khola wa lo bok nen kamule ta ni